Hei vawiin Thuampui lo zawhna kan kal khanin vahrit ar tlata an tla kan hmu a, kan han zawt deuh a, a vulhtute hianin ar vulin an vulh a, zalen deuhin an dah a ni tih te an han min hrilh a, kan han hria a. Chu chuan kan rilru eng emaw zawng taka a khawi avangin a vulhtute tawngkam hnih khat tala titipui kan duh a, hetian kan han peng a. Pu Taia Thuampuite hianin duat tak maiin heti laiah hian vahrit a pa ve ve pahnih an lo vulh a, engtia vulh nge a enkawl te buaithlak em, a chaw atan enge an pek tih te hriat kan chak deuh a, tin vahrit hetianga zalen deuh a ar vulh a han vulh tawp chhuak duh pawh ni se, ramhnuaiah tlan bo dawn pawh ni se, anmahni duhthlanna a zalen taka mi ina bawm chhunga nungcha an khawi leh an vulh ang ni lo a, Zalen taka an han enkawl te hi a hmuhnawm kan tia, chuvang chuan in lo thlir ve duh kan ring a, a va hrit hrim hrim ramhnuai a awm thin, hmuh harsa lutuk heti laia khaw chhungah, in chhungah leh nghal hmuh tur an awm te kha hmuhnawm in tih ve kan ring a, nungcha ngaina chi in nih chuan chuvangin tun tumah hian rawn pho lan kan tum dawn a ni. Hei a hmasa in putai han in zawt bawrh bawrh mai la, engtia han vulh tan nge in ni pahnih lai in vulh bawk sia? Nia, pakhat hi a tirah chuan a lian zawk hi a tui a keimahni lak pawh ni lo ni chhar ni lo pek kha kan awp keu tir kha a nia. Chu chu ar ar in awp keu tir. Aw ar in awp keu tir a. Chu chu a awp keu a mahse ar te nen khan a keu kha a inrual chiah lo va. Umm. Ka hrit kha kan la hrang ta daih a, khan a hran pah khan inah kan enkawl tawp a nih chu. Aw, chumi nih chuan ar tui aiin a keu ar aiin a keu hmasa zawk tihna ni maw? Aw, keu hmasa kar khat bawr velin an keu hmasa. E e e, ramhnuaia awm an nia, a keu vat a, an puitlin vat khanin a eitu lakah, a predator lakah pawh an him dawn a, chu chu khuanu siam dan te pawh a nih hmel a ni tiraw. Ni le pakhat zawk, a naupang zawk hi ti mai ang engtia han vulh tan ngei nih? Aw hei pawh hi chu an awp keu tir, a keu sa min lo pek kha nia. Aw aw. Tia a keu sa min lo pek a kha ti hian pahnih ni pakhat zawk kha nu zawk thil ta hlauh a. Hei kan hrianga thlirtute pawn Thingtlangah chuan lo nei mite kan ni a, tin huan siam te pawh kan ni a. Khatiangah khan vahrit te, ram ar, vahlah thleng hianin mihring chenna hmunah te kan lo vahna te bu an lo nei a, an lo tui thin a. An awmna hmun kha loh theih loh avangin a tulna avangin kan han vat hawng ta ti mai ang. Anmahni khan an awp zui duh si lo a. Tata khan loh theih loin mihringin mingil nei ten a riral loh nan a tui an hawn a, an lak a ngaih chang te a awm thin a ni tih kha kan hriat a tha in ka hria. A nih leh hei vahrit te chu ramhnuai awm chiah pawh ram ar te ai mah a inthlahrung chi kan ti dawn nge ze dang nei, ze hran nei an ni a, ar vulin ti hian in vulh deuh maiin kan hria. A vul a buai thlak viau lo maw engtin nge khawiah nge in han dah zanah tih te pawh. Umm ni e, a enkawl hi buai thlak ve ang reng. An tet lai chuan bawmah te khan khunga khan ti ve a. Mahse an han lian hlek a, bawmah chuan an awm duh tawh lo. A kang, a fu kang chi, a kang a riak chi hian lo ni ve deuh bawk a maw. Heng a rem remah hian inchhungah hian an tawk kai an duh lai lai hian an riak ve tawp mai a ni. A nih leh chumi nih chuan hei thingkung a riak chin ni ta vahrit te chu a him chin keite te sate te pawhin a han seh phak mai mai lohna tur a riak chin nia. An riahna hnuai kan han kan hriat theih danah chuan an e teuh thin ta a ni, ek a awm teuh thin a, a ek awm kha a thar lam nge thar lam lo tih atang an riah hnai vai leh hnai vai lo te kan hre ta. Hetiang inchhung an riah tawp kha chuan a ek leh an hmul ṭilh ringawt pawh kha a buaipui tham lo maw? Umm e, ek chu ngah ve khawp mai. Tihian zingah hian an ek hi hmun a pakhat hi sawm rual vawi sawm rual vel hi chuan e ve anga Zan khatah maw? A zan khatah hian maw an ek a hnu hi. Aw a lo awm ve tlur zel. Chu chu tihfai chiah ngai anga? Tihfai chiah ngai aw. A an hmul hi chu inthian reng a ni tin. Tih lai pawh inthian fai reng hi ni ve deuh mai hi ka hria maw? Inthian malh malh reng hian ni. An hmul hi chu a tla ve deuh ten tun reng mai. Kan naupan laiin ka vulh ve tawh a kei pawh ka hre si lo a ar bawmah ka dah a, ar inah ka dah hmak a, buhfai ka pe a. Ni thum bak kha dam tlat lo a ni, a dam mawh lutuk an tia, ram ar ai maiin a dam mawn tia. A chaw atan te enge in han pek reng reng? A chaw hi keini pawh hi chuti ang buhfai kan pe an tet engemaw lai chuan tarpilu kan han pe a, pek pawh kan pe tam chuang lo tarpilu pawh an Ei tam chuan an kuah te a lo tha lo ve a. Umm, a va mak ve. An lo ngeih lo ve a maw? Umm, umm. An thih phah ve mai thei bawk a. Umm, umm. Tih vang khan. Aw, umm. An tet bu chip chhung deuh ang te hi ni mai, tarpilu chu. Khau leh thei ang chi, thei rah ang chi han pek te in nei em? Nei hran lem lo hetiang taka hi chu. Umm. Te anmahni tlat chhuah a an tawn fuh fuh hi a ni ve mai maw? Umm, umm. Chumi ni chuan heti lai vel te hian an duh duhna an riak mai tihna. Aw aw, riak kual ve mai. An an riahna an sawn thin em? Sawn ve tho. Ramhnuai an riah ang tho in an sawn tho a ni maw inchhungah pawh. Aw, hei kan bulah hian a te zawk rawn lut leh chiah an ṭi lo khawp mai. An ṭit loh bakah an inthlahrung lo a, mite khan rawn cho thawr thawr leh nghal a. Engemaw zawng chuan an lawmawm viau mai. Hetia han vulh takah chuan An lawmawm rual rual khan in buai phah deuh em? A buai han ti la, a palian hi a kawlh ve a, hei hi a ni deuh mai a maw naupang han um leh han tih deuh khut khut hi a ching ve deuh a, a in pa ve a. Tih loh ah chuan buai em em chu nei hran lo. Chu keini pawn kan han chhawn chhaih deuh khan mi kha rawn lim dawn lek lek mai a. Hak in ti pa viau a, tin a siak pawh ka rin aiin a lo sei, a upat loh ngaihtuah chuan an invenhimna tur a ni bawk ang a. A kawlh, chutia kawlh viau chuan naupang pawh han lim deuh zuai zuai te pawh a nei mai thei a. A nih leh inran vulh dang ar leh thil dang te nena han in tih buai chang te nem insual ang chi te. Nei vak lo, zo ar hi tlem kan nei a. An inti buai em em lem lo. Umm. A tute nge han huaisen zawk deuh han chungnung deuh zawk ang? A ar na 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 chu a len pawn lo lian deuh a. Umm. Han in fight tak tak ah chuanin an hneh lo deuh a ni. Ar chu maw? Pumrua an inthlau deuh bawk a tiraw? A nih le hei ran vulh, ramsa vulh ti mai ang, ramsa khawi ang chi tena tun hma atanga kan hriat a harsatna an neih thin chu ti mai ang. I ti hianin mi thenkhatin ramsa na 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 chu in bul velah khuah pawh hmu se kah han tum mai te, tihnat tum te, lunga han vawm te an nei thin a, tiang te kha in tawk ve tawh em? Aw chu vawi hnih khat vel chu an hriat loh vanga lo kah tum te maw aw khatiang an vawm tum te kha chuan awm ve a mahse keimahni hi kan awm ve reng a innghak hi te han lan vat hi chuan an hre ve mai a keimahni min hmuh phei chu keimahni lam hawi hian an lo tlan ve nal nal mai a maw. An inhumhimna in ni tih kha an hria a ni maw. A nih leh hei ramsa ang chi chu a tet te atang an pian tir atang han vulh mai la, ze hran an thisen a bet tlat a, an rilru ah ti mai ang a bet ta. Vahrit te pawh ar anga ar awm a han awm tawp thei kha an ni lo a, ramhnuai hla deuh a han tlat te khatiang kha an nei em? Umm nei ve tho. Saw sawng lai ra leh lampang mau hmun maw? Umm. Sawng lai hnuaiah te chuanin an kal ve a ti hian. Umm. Chang chu nileng a va kal chang te pawh an nei ve tho. Umm. Chuan a hun tlai an lawi hun dawn awm vel ai chuan an rawn haw ve ngei ngei. An hnawh tak ke an rawn haw ve hria chang chuan maw. An lawm awm reuh dawn chu a. Chu chu anmahni hian ramhnuai lama han inben bel ti mai ang. An pianna hmun a ni zawk a ti mai ang, an pianna ram a ni zawk a ramhnuai chu. Khata han awm a, han thlawh bo daih, han kal bo tumna khan nei tawh lo tihna nge? Aaa aw nei lem lo. A ning chu ka ti mai a, kei tia kan chhuah a, duh duh dan hian ta maw? Chu mau hmun ramhnuai khung lai kar kar ah pawh an zuk kal a, mahse. An rawn haw ve leh zel mai chu ni heti hian. Khu kawmthlang hung lai kawr ruam bul mau hmun velah te khuan thingphur te hian kan han kal a min han zui ve rek rek a hian lei hawng ule kan tih hian mi hi an zui haw ve leh hnak hnak mai zel a ni. Ui ang deuhin inhruai a Aw aw ni e tia kan a min hmuh rual rual hianin kan kal hi chuan min zui ve lo thei lo va min um ve nghal zel a ni deuh mai. In ram kal tur khan hria tihna. Aw aw kan chhuah thlak hi chuan helama kawmthlang lama kan kal hrim hrim hi chuan hmun dang hlat dang ang chiah chuan min zui chuang lo ta. Aw hemi kawmthlang lampang bikah hi chuan aw kan chhuah thlak chuan min zui ve ngei ngei a ni. Hei nangmahni hianin tian in chhuah zelen tawp mai a, a tet te atanga in vulh chu thuhran ni se. Marawh chu i rama khawsa thin na nana chu thlawk bo thei, bo hlen thei kha an nia. Lo bo palh ta se pawi in ti vak chuang lo tihna a ni em? An mahni nih phung a nih vang khan. Lo bo se chuan an mahni hi chu an lawmawmna an uiawm viau ang a, marawh chu lehkha kha chu Mahni nih phung kha nia tih ka kha awm lo ni mai a maw? Aw aw. Chuan hei nichina kan sawi ang deuh khan i mi thenkhat pawhin ramhnuaia khawsa chi nungcha te an lo vulh tawh thin a, amaherawh chu bawmah sava te pawh an khung ta. Mahse nangni chuan tian zalen deuhin in dah a, in duat viau tih hriat a, tin sawi tawh angin an duhthlanna in dah pawimawh niin ka hria. In nun te hi an ti hlim viau lo maw? Ni e, ti hlim ve reng. A hna han thawh hawn te hianin kan auh hmasak hi chuan ni ve zel. Hmuh loh hi chuan khawiah nge awm a? Kan ti ve vat tho maw? Ar vulh ngawt nen chuan a inang lo ni maw? Aw, inang lo deuh. Inchhunga tia ngam taka khawi reng na nana chu. Mahni pawn ar ngawt ai chu kan lo ngaina deuh. A ramhnuaia ṭi taka kan hmuh ṭhin. Hetia mi nel taka an han awm kha chu a Eden huan ang zawng pawn a Eden huan deuh ria tiraw. Hei nangmah pawh i feh haw hlim ania, vawiin lo zawhna i kal a hun te pawh i nei tlem anga intihfai te ka tiang eng emaw tih tur te kha i nei anga. A tawp lama kan zawh duh te chu in vulh chungchangah hian Mi tam tak chuanin tiang an han vulh hian sawisel te pawh an hlawh thin a, amaherawh chu in tih danah hi chuanin zalen deuhin an awm ang anga awma sei lian turin in dah a, fak te pawh in hlawh in ka ring a. Hei mi vahrit in han vulh chungchangah hian tuna kan inkawmna tawite thlirtute hnenah nungcha humhalh emaw thil hrang hrangah pawh sawi dui neih chuan min han sawi sak ta che. Ni e, hei hi nungcha humhalh kawngah hian theih tawk an chhuah teuh hi chu ngai a ni ka ti a. Aw, nia hei Putai hi tawng duah lo chi, pa tawng tui tam lo a nia, kan han kawm dawn pawh khanin a In be tawng thei ang em aw, amah amah hi inthlahrung chi a ni sia te khan tia amaherawh chu hei hun remchang min pe a, a fel viau a. Kan han sawi duh chu anni hian an vahrit vulh hi hemi ramhnuaia khawsa thin nungcha ina kawl hrim hrim lampang kha a ni lo a, mi ina a tui an chhar tih ngaihna an hriat loh mial mahna tia ar an awp tir a, hetia keua duat taka an enkawl zui ta a ni a. Tin, bawm chhungah hrehawm takin an khung lo a, zalen takin an duh hunah ramhnuai an kal tir a, a hun an duh hunah a vahrit te hi an rawn let leh mai a. Zalen takin an dah a, an ti hrehawm lo a, an duat em em a, anmahni hian chhungkaw member ang maiin inchhungah an awm tir bawk a, an duat hle a. Chuvangin a lo hmu te khatiang ah nungchang ainatute pawn Hetiang thil a thlen palh hian loh theih loh thil a thlen palh a, kan enkawl dan tur, nungcha kan enkawl dan tur pawh anmahni thil tih atang hian zir thiam ila, thil kalphung te pawh man thiam ila tih kha kan rilruah a rawn lian deuh a, a tawp khar nan kan rawn tlip ve leh lawk a ni. In zavai chungah kan lawm e.